Bad Boy, Secret Crush, Chapter 5 Kimkimi tlauina ziak ngaithla leh dawn ila. Like, comment leh share khawngaihin aw. Upuia lo hawng dawn lo, ka zui lut ve a. A va zia ve, a nui huk a, i over ka ti sep. Ani erawh tlangnel deuhin sitting room lamah phei a, kei erawh choka lam ka pan. Kan pahnih chiah a ka nawm dun chu ka zam thar titih. Hringnun kal kual vel dan hi hriatthiam a har chang a tam ka ti. A hma te khan tiang nun hi ka tem ka ring ngai lo. Hma hun suangtuahna ka nei lo mai khan ka hre thin. Hlimna tam takin min lo hmuak ang tih pawh ka ring thiam lo. Tunah hian ka hlim a, ka duh ber ka kiangah awm a, mahse hetiang hi ni reng thei angem le? Daniel hi a rilru danglam leh mai angem ka hrethiam lo va ni. Mahse hma lam hun ngaihtuah avanga tun hun tih hrehawm ka duh lo. Engei tih? Ka kawngah a kut suih betin ka darah a lu lo nghat a. Ka rilru ka lo kawm nasa deuh nge ka phu deuh zuk. Rawng ka bawl ka ti sep a, ka tha te chu khur deuh ti tiin nia ka hriat ni. Tiang hian mipa ka la awmpui ngai tlat lo, tiang tlat hian ka la hnaih ngai lo a ni. A tui ve dawn mi le? A nui tih ka hria, a nakah ka nghawk deuh sawk a. I ei lo tawp mai tur asin, ka lo ti thung. A lam hawi turin min kuai her a, thu awih deuhin ka hawi ve. A mitah tak ka en ngam chuang lo a. Ka biangah khuapin ka hmui a fawp a, ka chhang let lo, ka hnial bawk lo. Ka tawn ngai loh thil bawk a ni, dik tak chuan min fawhna chu ka feel thei. Dam tapin min fawp a, ka thiam ang tawkin ka lo chhang let ve. Ka zei lo a ti viau ang. Ka chhan let chuan a phur deuh sawt nge min fawp uar sawt a, a kut pawh a awm mai mai lo. Ka awm lam a lo dap chuan a kut ka lo man sak nghal chawt a, ka inla hrang nghal. Mit meng kul ruih leh tak ranin min melh a. I uikawm reuh mange a ti hluk chu ka nuih suk. Min ti lui se zawng, a zuna uai kei hian ka hnar rei miah dawn lo. Mahse min ti lui ngai dawn lo tih ka hria. Mipa insum thei tak a ni tlat. Mi duh lo chung ti lui thin anga mipa nep a ni ve tlat lo. Uikawm thil a ni lo, ka lo ti ve a, ka zam lutuk tawh bik lo. A nih reng kha maw? a ti leh a, chair pawt chhuakin a thu thla. Thingpui in duh em? ka ti daih. I phal chuan a ti leh kher, a ngeiawm ve thin sia. Phal i over lutuk ka ti hlak hlak a. I nu te chu eng ngen tih? Pute fapa boral a an kal. Zan inah ka lo leh ni phal em? Upuia awm tawh dawn ka ti sep, ka zah pui lo. Mahse Upuia chu ka zah zawk a ni. A a ho, i u ka rim dawn hleinem, nangma lawm ka rim dawn. I room ah kan inrim dawn nia. A hmel nung sarin a ti ham ham a. A nui tel suk suk leh nghal, ka nuih pawh za chiah lo. Ka ei rawng bawl chu min ti buai zeuh zeuh a, duh ang pawn ka che rang thei lo. Ka hnung lam atangin min kuah leh vang vang thin a, ka nawm dan vel chu nuam ve tak a ni. Min fawp a, mahse a aia thui a beisei lo. Chaw kan ei a, kan pahnih a dawhkan pakhat kil dun chu suangtuahna mai chauh hlimpui thin tu tan chuan mumang ang leh rum rum tho. Chaw ei tam hran lo va, mahse ei loh ai chuan a la tha tho. Kan ei khamah hmun hnawk vel min tih fel pui a. A ngai lo ka tih pawn a ti lui tho, ka sawi sel lo. Hmuna phiat a, tap bulah dingin ka en reng. Inhmeh hnup hnup tak ka ni, ka nuih ver ver mai. Ka hnung lam pawh i thlir ngawih ngawih duh chu nia. A lo inher a, ka insiam rem vat, ani pawh kiai suk. Ka thlir lo che, ka enna lamah i awm a nih kha, ka tih chuan a nui hawk a. Ahh, ka hrethiam e, hmunphiah leh dust plate chu a dahna ah a dah tha thlap a. Sil thuai la, sitting room ah ka lo nghak ang che, a ti a, ka chalah lo fawp zeuh. Min nuih sukin min pheisan a, kei pawh khiang rah tla ang maiin khi sang chungin thleng chu ka sil ve nghal thuai a. Kan pahnih chauh kan ni bawk a, sil tur a tam teh chiam lo. Ka sil zawh chuan ka phei ve a, sofa ah phone bih ngurin thatchhe deuhin a lo thu a, a ep chiah sofa ah ka thu ve a, ka thawm a hria chuan min lo en a. I va zo hma ve, a fai dawn a mi? a tih chuan ka melh no lo teh sin. I va en dik vek thei, ka ti ve nghat a. I thinchhe reuh siah, a ti hluk a, ka lo nui mai. Marcus pawn thinchhe nu min ti, ka ti a, mahse Daniel chu ngawi nghal hmak. Ka va en chuan a nui hmel a bo hmak. Eh! ka ti ringawt a, Marcus kha engvanga sawi chhuak nge maw ka nih? An inmilh loh zia ka hre ve reng sia. Hey! A ngawih tlat avang chuan ka ti sep a, a nuam lo ka ti. Tianga ngawih reng chuan kan pahnih chauhin kan awm bawk si, a hrilh hai thlak ngawih ngawih. Ka ti palh, Ka ti leh hap a, a luhlul zia hi min en duh thak lo. Mahse, a pawi hleinem tih leh min melhin min nuih suk a. I hmel a inthlak vek a nih kha, ka ti leh. Thil ka lo ngaihtuah a, kul rain a ti a, min en lovin a hma lam a en vang vang a, thil thui deuh ngaihtuah hmel a pu. Englam, ka thut dan ka siam rem sat sat a. A lakah hian ka inthiam thei ngai lo. Chuvang a nia, kan insual chang pawn ka khawih that duh ngai lo. A nui suk a, a zat vang erawh a ni lo tih hriat hle. Sawipui la, i tan a harsa dawn tih ka hria, mahse inrem tluk a awm lo, ka ti ve sep a. Ka tum lo i ring a mi? Min melh a, ka dar ka lo chhin khum a. Awmzia awm ngai lo, chuvang chuan biak leh ka tum tawh lo. Insual hi tha ber a nia nge? a ti thum dut dut a, a hmel chu buai ve nak a. Thil tam tak ka ngaihtuah tih ka hrethiam. Lungngai suh che, thu dik chu rah beh niin hmaih ni thin mah se, a dinna ngaiah nghet takin a ding thin, ka nuih var var a. Ka bulah hian lo thu teh, thuk raih a min melhin a ti a, kei pawh thu awih deuhin ka insawn ve mai. Ka thu fel chiah tihah nghet deuhin min kuah vang vang a, kei pawn thawk ka la ham ham, ka kuah let ve a. Ka hahdam huai huai ni maiin ka hria. Ka hlim a, ka lawm em em bawk. Ani pawh hahdam huai ni awm takin a thaw chhuak suai suai a. Engtia rei nge kan inkuah ka hre lo. Door bell ri vang chuan min thlah a. U Puia aniang, ka che ai ti tih der. Climb down, Angel. I room ah ka lo han awm ange. Ka sul hnu chu i lo ti fel mai dawn nia, hahdam hmel fe in min melh a, ka lo bu nghat. Room lam pana kal chu ka thlir reng a, a lan theih tawh loh chinah kawngkhar hawng turin ka phei a. Ka hawn chuan Upuia chu lo ding reng tawh. Mate, ka rei em, hna laklawh lutuk a, lo luh pahin a ti zung zung a. Ai, rei lutuk lo ve, inthiam lo suh. Chu ei ka lo siam sak ang che aw, ka ti a. A pawi lovang, ka nute nen in inbia em? Umm, bia ti ila, ka pan a thlen thu min lo hrilh a, a bak kan inbe lo, ka ti tha ve mai a. Choka lam ka pan nghal. Chaw ei ka siam sak a, a ei chungin sitting room ah ka awm a. Daniel chu eng engtin tak lo awm ang maw? Upuia'n chaw ei kham chuan ka ti fel a. Upui, mamawih la nei em? Room lamah ka chho dawn asin. Aw han mu rawh tui deuhin i mu dawn nia. Ka chhohsan a, room ka luh chuan Daniel chu khumah bawk khupin a lo mu zar a, a thawk lak dan atangin a muhil tih ka hria. A chau ve hle ni ngei ang. Ka pan hnai a, dim tein khum bul chhuatah amah en thei tur zawngin ka thu thla a. Duhthusam tak ram chang ve ngai lo tur emaw ka tih? Suangtuahna changtupa che emaw i nih dawn ka tih laiin a takah ka changtupa ngei i nih hi awi a la har a ni, Daniel, zawi tein ka ti chhuak sep. A muhil hmel pawisawi lo tak leh hmuh nuam tak chu ka en a. A hmai insual hriat tih hriat taka ser ngei chu hmuh hmaih theih a ni lo. Heti chung hian kei Angel Hmangaihzuali changtupa ni tur hian a tlin lohna ka la hmu chuang lo. Phu lo ka la inti tho. Daniel hi ka duh hneh ve tak zet a ni. Ka parda atanga ni eng a lo luh chuan lehlam hawi ka tum a. Mahse ka kawngah tuemaw in min chelh tlat avangin ka tal mai thei lo. Ka harh deuh zawk a, nizan thil thleng ka hre chhuak leh. Sofa ah khan ka mu sia, engtin nge khumah ka lo mut daih theih? Min lo sawn a ni ngei ngei ang. Ka zun chhuah tawh em avangin a kut chu dim tein ka dahsawn ka tum a. Awm tha mai mai teh. Zing tho hlim tih hriat taka aw hnawk deuh nuaiin a ti a. Aa, khawi maw, ka zun a chhuak lutuk, ka ti chul. A va mak, ti deuh hlukin min thlah a, kei pawh hmanhmawh zetin bathroom lam ka pan nghal. Kan mu dun ringawt chu eng ti lo mah ila, nuam lo ka ti. A hma pawh khan a ni tho a, mahse ka hnar phar der lo. Eng thil sual mah kan ti lo tiin kan inhnem leh rih a. Ka intihfai zawh chuan ka chhuak a, ani erawh lo la mu. Hey, tho rawh, ka sawi na na a. Umm, ti ṭuah ṭuahin a muhil leh tho. Mut hi chu duh ve sin aw. A va mak e Daniel tho teh. Upuiin a hmu che nge? ka tih leh chuan ka lamah lo inherin ka banah min pawt a, min kuah mu nghal. Ka rak that a, ka hmui ka chip rang viau. Mahse Upuia chu uakin a kal leh daih tawh ang. I mawl ami? Ka melh rawm vak a, ani erawhin min nuih suk. A mutna avanga a sam hnawk nuai te chuan a ti lang kul zawk daih. Mawl tep ti supin min kuah hlu hlu a. Hey, tho teh, eirawngbawl ka ngai ania, school ka la ngai si, ka tih pawh chuan min kuah nghet sauh a. Ramdintluang, a sam buk deuh takah chuan ka ṭham sak a, phun hluk chungin min thlah a, chu veleh keipawh ka tho chhuak leh a. Ani pawh thu chhuak ve tawh, a tum bur a. A hmel zawng zawng leh a sam te nen Ramdintluanga a nih tir hliah hliah ka ti mai, hmuh nuam tak zawng a ni. Va inphih harh la, ka ti sep, a tho ve mai a. Bathroom lam a pan nghal a, inhnuaiah ka chhuk san. Thingpui ka chhuang a, chaw chhum tur ka siam pah bawk. Thingpui a cho chuan ka siam sak a, inchungah ka ken chhoh sak bawk. Upuia awm lo pawh ni se, inhnuaia chhuk chu buaithlak. Room ka luh chuan khumah thu in phone a lo en leh ngar ngar tawh a. Kha thingpui, Upuia lo haw hmain i hawn a ngai dawn a nia, ka ti zung zung a. Min va ning awm, a ti deuh hluk. Ka nin loh zia hi hre der si lo va. Nin lam a ni lo. Upuiin a hmuh che chuan min ngai khaw lo vek dawn asin. Kan inngaizawng ve che a, buaina tawh nghal ka duh lo. Bakah khaw lo deuhin min ngai ta se i duh mi? ka ti deuh duah a. Duh ni ila ka biru kual reng dawn a mi? min tih khum zek nia, he pa pui hi. A nih a hnu, ka ti ringawt, sawi tur ka hre lo. Thingpui chu ina keiin khum ka lo ti fel ve sat sat. Ka kal dawn tih leh ding vut a, thingpui pawh lo in zo tawh. Fimkhur rawh aw, ka ti sep. Min ngaihtuah suh, i til chhuan zuk en rawh. A hnar a len kual a, ka chaw chhuan ka hre chhuak thut. Hmanhmawh deuhin ka chhuk thla nghal a. Daniel ka ngaihtuah hman lo. Chaw chu ut rim a lo nam deuh a, ka off vat. Chawhmeh siam tur en tuma fridge ka hawn dawn lai takin door bell a ri a, U Puia ni tawh ngei ngei ang. Daniel a chhuak tawh ngem le? A la rei lo sia, an lo inhmu palh ang a. Ka ngaihtuah kual nasa hman khawp mai. Hawn loh ringawt chi ni bawk si lo, ka va hawng a, U Puia chu thlan hluamin a lo ding a, kawng ka lo kian vat. I tho ve tawh maw? tih pahin a lo lut a. Umm, min kai tho ve mai lova. Min kai tho tak tak ang tih erawh ka hlau. Muti duh zia ka hria lawm. Eirawng i bawl tawh mi? Choka ah lutin tui a in khawlh khawlh a, ka zui lut ve nghal. Daniel a sawi lan lo vangin engkim tha turah ka ngai hmiah. U, coffee duh em? ka ti a, a duh thu sawi chuan ka thlit sak nghal. Chawhmeh siam tur ka la chhuak a, ka silfai zawh chuan ka chan malh malh. Upuia pawh ngawi reng, tawng duh lutuk a ni lo hrim hrim a. Ramdina ka hmu a, engtik lai nge ka kut ka zai hman ka hre lo, ka hriat meuh chuan ka kut a thip hle tih a ni. Ka en chuan thisen a lo chhuak chiam chiam a. Ah, mate, i kut i at i ti at alaw? Upuiin a tih chuan ka harh deuh zawk. Ah, i aw a nih hi ka ti nawi nial a. Daniel nen an inhmuh chuan I lu aia sangah i kut kha keng kang rawh, thisen a chhuak tam reuh em mai tiin amah zawk chuan min ken kan sak a. U Daniel chu ka ti sep a. E aw, kan inpengah ka lo hawn lamah ka hmu a. Enge tih ka zawh khan he lamah thian a neih thu sawi a. Lo leng turin ka sawm na a, mahse min hnial a. A inla hrang ta lutuk hi chu kan thiam loh te pawh hi ni ve ang a ti sup sup a. Ka kut damdawi hnawih tur vel chu a la a, min tihfai sak mawlh mawlh. Chawhmeh siam vak ka ngai hleinem, ka lo chan zawm ange. Daniel chu kan sawi zawm tawh lova, ka rilru erawh nuam huai. Kan inhmu a tih khan a la rei si lova, kawt velah an inhmu maw ka ti kha, ka hlauthawng lutuk alawm. A ngai lo u, han inbual fai la, hei ka siam zawh chuan ka inpeih a ni mai, ka lo ti ve thung. Min hnial zawm lem lovin a chho ve nghal a. Ka bula ka phone dah chu lo ri ve chiah. I thleng tawh mi? Ka pick chuan ka ti nghal tawng a. I va dawh thei lo ve tak, a ti hluk a, kei ka nui sun sun. Chu lam pawh ni lo. Ka thleng tawh e, kan in lamah ka hawng a. A tawp lam chu chang deuh fak a. Umm, i ti tha lutuk. Eirawng i bawl a mi? Umm, bawl mek a, ka kut ka ti na tih erawh ka hrilh lem lo, min hmuh hunah hre tho ang. Awle lo bawl rawh, ka lo hruai ang che. Le dah hmasa rawh le, a ti dam dap a. La be chak viau mah ila, thu awih deuhin ka dah ve mai a. Kan inbiak zawh chuan ka nu te nen kan inbe ve leh a, naktuk lam an lo hawng dawn a, min ngaihtuah vangin an lo haw hma dawn tih ka hria. Chaw te kan ei zawh chuan ka ti fel a, school kal turin ka chhuak nghal. Upuia'n min thlah tum zet a ka lo hnial ve tlat thung. Hna lam an buai deuh avangin min kalsan hmasa a, keipawh ka inpeih ve leh ka chhuak ve nghal. Kan inpengah ka thiante pahnih leh Daniel te pathum an lo awm thap a, min call bawk si lo. Teh thap cheu chuan ngati nge ka ti he haw a. Kan lo nghak che. Pawimawh awm ami? Ka hawi hai ve viau ang, an awm dan hi ka hrethiam lo. I mawl hmel siah, Upuia kha lo kal sia, Daniel amah chauh a lo din tir kha a chi lova kan lo la awm anih hi an tih takah chuan ka nui ve leh mai a. Ka thiante chun kal a, kan pahnih chuan kan la ding. Lo lawn rawh le, kan thlen hunah i kut i tih nat chhan pawh i sawi thei ang, tih leh a kut min pek ka rual a. Ka kut chu ka thuk ru ve hram hram kha nia, mahse nui var var chungin ka lawn tho a. Ka hahdamna thin taksa ngei chu ka kuah leh vang vang a. Tlan chak lutuk suh aw, ka ti zo chiah a. A tlan chhuak a, mahse chak over tawh bik lo. Chuan nuam tawk ti mai tih ang, kan thleng har lo. School ah pawh chuan ka bag min khai sak thlap. Tleirawl hun tawnah chuan thil nuam tak zawng a ni e. Naupang dangin min en duh ang reng a, chu erawh nuam ka ti vak lo thung. I kut kha room kan thlen chuan eng dang sawi lovin a ti hmasa ber a. Tukinah chawhmeh ka chan laiin ka ti at alawm, ka ti sep a, a chek hluk ka lo nuih vur vur. Eng emaw sawi tum ni awm takin a ka ang zuai a, mahse ka thianten lo rik tak hlutah chuan a ngawi leh ta zawk. Awi Lal Angel nuam hi i ti siah, Dawngan a ti no hlang a, ani hi chu aw. Enge? Min fiam min fiam hi chuan ka zak ve thin alawm. I lo inzep thei bawk sia. Mawia chuan mit ko min san khum zeuh a, ka lo nui lui vak ringawt. In over e mai ka ti ngawt a. Dawnga nang pawh ka hria nia aw. Rini lo tawng ve takah chuan ka thaw huai. Min fiam reng chuan a nuam lo. Engmah hriat tur a awm lo. An inhnial chhunzawm bawrh bawrh a, ka lo nuihpui ve leh hak hak thin. Chutih laiin hnung lam atangin Daniel-a'n min lo kuah a, ka tang nghal tung maiin ka hria. Ka ei dawn lo che, inthlah dul rawh. Hahdam ka duh. Ka beng bula lo tih sup chuan ka mur chhuak nghal vekin ka hria. Inthlah dul chu duhsa teh mah ila ka thei chuang lo. Mahse a tir ai chuan ka inthlah dul ve tawh hrim hrim. Reilo teah bel a ri a, Madam Muani lo lut nghal. Daniel pawh thu tha tawh a, mahse dawhkan hnuaiah ka kut a la vuan reng tho. A hrehawm lem lo avangin kei pawh ka inla hrang duh lo. Tha deuhin explain ka ngaihthlak chhunzawm a, mahse ka bula mi chuan ka kut a khawih neuh neuh thung. I hlei siah, ma'am chhuah hnu chuan ka ti hraw a, a ho, a ti sup, ka tawng chhunzawm tawh lo. Break ah chuan a thianten lo kal a, an ri hlut. Ka chhuak dawn a nia, Ka thianten chhuak ang un tih vangin Daniel chu ka rawn vei thlap a, a ni leh ni lo angin a lo phal mai. Ve teh mial a, ka thiante pawn an ti reng a. Canteen lamah inhnawh puar ang u an tih vangin canteen lam kan pan a, Dawnga leh Mawi an tel ve bawk. Kan reh lo khawp mai. School ah hian lut kan tam a, tumah hi mimalin ka hre lutuk lo. Kan house a mi tak tak te pawh hriat loh leh biak loh ka ngah mai. Harh vang viau mah ila, mi han biak hmasak vel hi ka ti ngai meuh lo. Bakah mi ze mil deuh hi ka nei ve deuh bawk hrim hrim a, min betu piang chu tha deuhin ka be thei vek tho a, mahse tunlai tawng takin thinlung ina a mil loh hin awm ve a. An tam thei siah, Dawnga phun hlak hlak a, kan lo nui mai thung. An tam ve thei em bawk a ni. A kil lam awl ah chuan kan thu thap a. Eng in duh ve le, tunlai chu in lo chawl khat riau. U Mami canteen nghaktu chuan min lo chhawn vat a, kan duh kan lo sawi tliar tliar. Lo nghak lawk ru aw, a nui sang a, biak hi nuam thin a nia. Kan ei tur a lo thlen hma kan titi leh bawrh bawrh a. Mahse thawm ri rawk avangin thawm awmna lam kan hawi nghal hrang. Enge ni i va mang an hmel ve? Class 11 zirlai harh ve deuh mai hi lo nia, kan lo en thap. Khutah an intibuai a, a ti a, thaw ka la leh te te. Ka rilruah Daniel a lo lang hmasa ber. Engtik lai nge ka din hman ka hre lo, ka hriat chhuah chuan ka lo ding reng tawh. Tute? An lo zawt nghal chul a, a then an tlan chhuak bawk. Kan thian ho pawh kan tlan chhuak ve nghal a. U Marcus-a te leh Sunflower School mipa te, U Daniel te pawh an tel a, ka hre chhunzawm lo, khawiah nge? Hre kher lo mah ila ka tlan tawp a. Angel helamah zawk Tesain min ti ding a, engmah sawi lovin a sawina lamah ka tlan leh nghal a. Ka rilruin ka tawngtai pah mawlh mawlh bawk. Awi! Naupang an lo awm nual a, tuman thil an tum lo. A huhoin an insual a ni ringawt. Daniel ka zawng ruai a, zawn rei ngai lo. Marcus nen inhnaih tein an lo ding a, Daniel chuan naupang pakhat kawr awmah thamin a hnek leh thin. Ka vaw chhuak vek ni maiin ka hria. Ka thil hmuh chuan min ti hlau va, ka tha khur der der. Daniel insual hi ka hmu ve fo tawh, mahse chutiang em em a mitmeng rum leh pawisak nei lo saw ka la hmu ngai lo tlat. Tessa chu ka chelh rawk rawk a. Duh tawk rawh, Nico chuan a lo dang a, kei chu ka khawng vek ni maiin ka hria. Nico in Daniel a lo beng daih laiin a hnung lam atangin mi pakhatin thing tum hian lo vuak a tum a. Ka hmuh veleh ka theihtawp a ringin ka au thawt, ka hlau lutuk. Naupang dang pawn che thawt a, ka en ngam lo. Thawm a rik huk hnu chuan ka meng set set a, ka rin loh lutukin Marcus chuan Daniel vuak tum tupa chu chhuatah bawh betin a hnek chawrh chawrh a. Tess, duh tawk, ih, ka duh tawk, ka sawi hlei thei lo, ka tawt up up a. Thisen chhuak nuai te chuan ka lu an ti hai a, ka awn riai riai in ka hria. Tessa in, Min pui ru, awi ka duh thei lo, Angel, Daniel! a ti ri chu ka mang hriat ruai ruai. Daniel POV. Nicholas in min chelh bet a, Marcus chuan a la hnek duh tawk lo tih hriat takin a la bur ngar ngar a. Mahse chutih laia hmeichhe mang ang ka hming lama au thawm chuan ka ngaihtuahna a la a, ka hawi phei. Naupang dang kara ka hmeichhia chhuata zawi ngiai a lo mu leh a thiannu ina lo bawihsawm vel ka hmuh chuan kei mipa hi ka chi ai a ni. Eng thil mah hian min ti chi ai zo ngai lo. Mahse he hmeichhia leh a kaihhnawih thil hi chuan ho te pawh ni se min ti chi ai zo vek thin. Lo ti fel rawh Marcus kha Nicholas hnenah chuan ka ti chang fak a, ka insum hman lo. Angela lam chu ka pan phei rawk rawk. Keimah vang tih ka hria, inthiam lohna chuan min luh a, ka inseh ruh tawlh tawlh. A bulah ka ṭhingṭhi nghal rawk a. Angel, ka ti sup. A hmel chu dang peih a, a taksa chu vawt thler bawk. A lu chu chawi kangin ka awmah ka kuah bet a. A thiante chuan an lo ko ve chul a, an mang ang tih ka hria. Engtin mai awm lovang ka Angel, ti nghet charin a chalah ka fawp vang vang. Tumah ka zah buai lo, ka tum lo bawk. Ka pawm kanga ka kalpui nghal. Kha insualna hrep kha, nakinah insawifiah ngei ka ngai ang. A taksa zawi ngiai chuan min ti tawt up up thei. Ti reng reng hian ka awm ngai lo. He hmeichhia hian ka nihna min hlauh tir vek thei. Amah vangin ka tih ka rin ngai loh thil ka tih tam tawh zia hi. Eng thil nge thleng? Nurse in min hmuh chuan a lo ti chul a, a thiante pali in min lo zui tel bawk. A tlu ti harh rawh ka ti bul hmuk. Zaira ka cousin chuan min melh no lo viau. Angel i tih loh hmeichhia ka hnaih leh ka kawm ngeih awm chhun a ni ngei ang. Nangmah vang a ni leh tih pawh ka ringhlel lo ve, a ti ram hmarh a. Awm ve te chuan mak min ti tih ka hai lo, insawifiah vak ka tum lo. Ka hmeichhia hi lo harh phawt a ngai a ni, a harh ngei a ngai. Kum tam tak ka nghak tih hria se, a lo harh a, kan pahnih thawnthu kan ziah chhunzawm a ngai. Hlauthawng suh, thu thin ṭhawng a hria emaw, thisen emaw hmuh vang a nih hi. A enkual hnuah chuan a ti a, ka thaw chhuak ham ham. Ka lo inseh ruh hman hle a ni. Ni e, a hmel dang bei khan min ti hlauthawng lo thei lo va ni. A lo harh har angem? A sira thutna ah chuan ka thu thla a, a kut chu ka la kang a, ka hmuiah ka nawr vang vang. A nui hmel ka mitthla a, ka tawt ṭun mai. Harh har lovang, mahse mut hahdam a mamawh zawk avangin damdawi ka pe, ka bu nghat a. Ka lo awmpui ange, a thiante lam hawi chuan ka ti sup a. An hmel chu buai ve nak hlawm a, an lainat awm zawk e. Hetiang thian a nei hi a van nei tak zet. A, aw le, banah kan lo kal leh ang, an ti a. An thiannu chun melh leh vang vang a, an chhuahsan ta. Tumah dang an awm tawh lo, Zaira tih loh chu. Insual reng mai, Zaira in a ti leh hmarh hmarh a, ka nui suk. Angel-i chu ka melh vawng vawng thung. I duh ve ngawt mai, ka bulah dingin Angel-i chu melh ve vang vang a. Suangtuahna i nei ve lo va mi min ti tiraw? Ka melh chho va, mak ti deuh takin min melh a, a bu nghat. Hei hi ka suangtuahna a nih hi. Ka hmeichhia bik liau liau kut chu ka hum nghet sauh. Ka suangtuahna neitu, ka hma hun kawltu leh ka hun kal tawh chelhtu ka Angel Hmangaihzuali nih hi. Angel POV. Kawngkhar rit dawtah chuan ka harh deuh zawk a, mahse ka mit ka meng chuang lo. Ka kut tih chet ka tum chuan ka thei miah lo. Ka mit men ka tum pawh chuan ka hlawhchham titih. Angel. Ka aw hriat chhan deuhin min koh chuan hahdam huaiin ka inhria a. Hlau suh i bulah ka awm a nia. Zawi si fiah zeta tih chuan ka meng chhuak riai riai a, mahse a en em avangin ka chhing leh nghal. Ka bula mi chu thaw chhuak ham ham a. Parda kha zar rawh a eng lutuk a nih kha, hmeichhia in a tih chu ka hria a. Daniel chuan ka kut chu thlah in parda chu va zar ta niang. Ka men leh chuan la eng tho mahse min a nuam deuh tawh a. Ka awmna chu nurse room a ni tih ka hre chawp chilh. Thil thleng ka ngaihtuah a ka thaw hak. Tikhan rei lo te hahdam leh se i hawnpui dawn nia. Nurse lam chu ka hawi a, min lo nuih sang. Tawi te in ka nuih ve a, min chhuahsan nghal. Nai nei em? Ka sam ka hmai zar tu chu hui kiang a, dam zetin min melh. Ai, nei lo. Ka aw chu ri chang chang a ni mai. Na nei si lovin ka chau ngawih ngawih. Ka tihpalh, a tih sup chuan ka en vat a. A pawi lo. A insual chhan te zawh vek ka duh, mahse ka la peih lo. Khang naupang ho khan Marcus an lo sual rawn a, a aw chu chang fak a. Ka hria e, nakinah kan sawi tha dawn nia, ka ti sep a, ka nuih var var bawk. Ani pawn hmuh nuam deuhin min nuih a, min lo hnaih hretin min lo kuah a. Kei pawn ka lo kuah let ve thlap, ka hahdam sawng sawng thin. I hmai pem kha na em? ka ti a. Na lo ve, chu ai chuan hetianga i awm hmuh hi na ka ti zawk, a tih chuan ka lai ngawt nia, a va hahthlak thin tak. Over viau suh, ka ti a, a nui che dawt a. I tana over theih loh hi ka hlau, a ti leh a, a hnungah ka beng dat. I va nghal ve, ka ti a, ka nui pah tho. I tan te chuan a la ti ta deuh deuh. He pa hi an insualnaah khan an lo khawihna deuh em mawni? In zak lo siah, kawngkhar a ri rawk a, ka thianten lo ri lut nghal hlut. Ka nam sawn rang asin. Kawngkhar bulah ka thiante bakah a thianten lo ding thap a, lai deuhin ka lo nui. I harh thei maw? Umm, hei, in hmuh ang hian. Ramdintluanga hi hau hrep rawh, Dawngan a ti a, kan lo nui hak hak. Ka chakna ka la khawl a nih hi, ka lo ti ve a. Ni thum chhung min suspend, Nicholas chuan then tha chungin a ti a, phawk deuhin Daniel ka melh. A la rei lo mah mah. Tiang khan insual tawh suh u, in ti ang lo thei lutuk, Rini chuan a ti bawrh bawrh. Tumah dam lo dang an awm lo a, thawm pawh an dim vak lo. Thla khat vel ni se tihna ka lai a, an la ti tak deuh deuh. Daniel chu ka sirah Khumah tho a lo la thu ve a, ka kut a hum leh tawh. Nangni ho hi chu aw, ka ti vawng vawng, pawi an ti chak lo te hi an mak a nia. Mahse anmahni hriat chian chuan a awm reng. Rei lo te kan awm leh hnuah kan hawng a, Daniel in min thlah a, kan inpengah bawk a ding leh a. Ka nu te an lo hawn tawh vangin kan ina leng tur pawn ka sawm ngam lo. A hmai vel chu khem deuh niai a, Benei te bel bawk nen a hriat viau mai. Va lut rawh. Ka kut a chelh a, ka lo hawi kual vat thung. Mi in min hmuh chuan min sawi duh leh viau ang, ka nu te beng a thleng vat bawk ang a. Insual tawh suh aw, ka ti sep a, min nuih sukin a bu nghat. I rilru ti hah suh, tunah chuan ka insual lo vang. Mahse nakin i rawh, nakin inhrilh rawh se. Ka bawhchhiat leh theih tur thutiam theih thutiam neih ka duh lo, a ti nghet charh a, dawt a sawi lo tih ka hria. Anih ka kal ang aw, Ka kut ka vai zeuh va, min lo vai let vut a, ka nuih sang a. Kan in lam panin ka kal a, ka la thleng hla vak lo tihah bike tlan chhuak ri ka hre nghal. Min ti beidawng suh aw, ka ti chhuak sep. Ani nen suangtuahna tam tak ka nei a, min ti beidawng ang tih ka hlau. A lakah hian ka kal hrang dawn a nih pawn beidawn vanga kal hran ka duh lo. I lo hawng tawh maw? Inchhung ka luh chuan ka nuin min lo be vat a. Umm, nu in lo thlenna rei tawh em? Rei ve tawh ang reng, i pa leh i u pawh hna lamah tlai khaw hnuin an kal leh a. A chawhmeh chuan en turin choka aa lut nghal a. Ka han inthlak anga ka lo pawi ang che, ka ti a. Min chhanna pawh ka hre lo, inchungah ka chho va, ka room ka thlen chuan khumah ka bawk thlawp. Ka chau lutuk, ka lu te hi a rit ngawih ngawihin ka hria. Han mut ngawt pawh chhungten zawh nan ngah leh dawn sia, intiharh luiin ka inbual fai a, tlem chuan ka harh deuh. Ka inthlak zawh chuan ka phone a lo ri a, ka di ka rin ang chiah in Daniel a ni. Umm, ka thleng chiah zanah ka chhuak lovang. Ngaihthlak nuam tawk chiah a thum mawi em em in a ti bul bul a. Umm, chaw te kha i ei lo leh ngawt ange, ka ti a. Ka ei dawn alawm, nai nei em? a tih zawm nghal zat. Ka bulah hi chuan mipa tawng duh tak ka ni ve reng thin. Mahse ni reng chuang lo. Mi ze hriat thiam har deuh a nei ka tih kha. Nei lo ve ka tha, chuan naktukah class i kal dawn lo tih na mi? An suspend tak kha. Ka thlah tho ang che, banah ka lo lam leh cheng a. Aa min lo hruai pawn banah chuan thiante nen kan hawng ve mai ang. Thiante pawn nuam lo an ti ve anga, an bulah ka awm ve thin loh chuan ka ti sep sep a. Dik tak chuan Daniel nen kan inkawm hma zawng zawng a, ka kianga awm thin an nia. Kan inkawp chawt hlawm a. Tianga ngaihzawng neih vanga thiante thlauh thlak nghal ngawt chu ka duh lo. Ka thiante bula hun hman te pawh chak awm. Daniel ka thlahlel lo tihna pawh ni lo. Thian leh ngaihzawng chu danglam. Kan inbiak zawh chuan inhnuaiah Ka nu ka pui a, tlaiah ka u te leh ka pa ten lo hawn chuan chaw kan ei a. Eina vel chu ka ti fel vek a, chumi hnuah ka pa te kalna chanchin vel ka zawt ve luam a. Daniel nen pawh kan inbe rei ang reng. Call khera inbiak ka duh bawk si, a ti kher kher thin a nia. Sawi tur ka hre lo theih bawk sia, ani pawn a hre lem lo. Chuti chung chuan kan inbe ve reng tho. Mahse hun hlimawm ber sawi dawn ila, hei hi ka sawl ka sawi tel ngei ka ring. Hun hlimawm a ni e, tun hun hi. Zingah chuan a sawi ang ngeiin min lo lam a. Suspend an nih avangin gate thleng min thlah a, Jessica leh thianten reh viau a. A beidawng ta te pawh aniang. Dik tak chuan buaina neih reng hi ka peih lo, an reh ta pawh chu ka lawm tak zet. A house ngaiah thu leh tawh a, kan inhmu khat zual khawp mai. Ka thianten min lo nghak a, kan inhmuh chuan kan ri chel chul mai. Dawng, tinge i va ner nasa ve? ka ti a, ka lu a na reuh a ti a, a na ve tak tak aniang, a ner a ner mai. Nurse room ah kan kal dawn nia, nurse room lam kan pan a. Angel zuk zuk lut la, pawnah hian kan lo awm ang, test chuan a ti a, ka lo bu nghat, thut nan siamah chuan an thu a. A na viau em, inchiu zawk la. Ai, inchiu ka hlauh zui hre reng sia, a ti pawr hlarh a. Ni bawk si, lo awm ru, tih leh kawngka chu ka kik dat dat a. Lo lut rawh. Daniel khan nurse hi a cousin a ni tih min hrilh tak e. Ahh, nurse, a hming hre mah ila han koh tawp nuam ka ti lo. E, lo kal rawh, nang elaw, eng nge ni ta, insawiselna i nei em ni? a ti zung zung a. A aw chu zang vah a hriat a nuam hle bawk. Ai, kei chuan ka nei lo, ka thianpa zawk a nia, a lu na deuh a, na chhawkna lo dil che ka tum a, ka ti a. E, a ni maw lo nghak lawk rawh aw, nangmah te tha hrim hrim maw? Min nuih sang reng a, mahse ka ngaina miah lo thung. Mihring hi ka vawi khat hmachhawn atangin an zia awm ang tur ka hrethiam ve thin. Misual a ni ka ti miah lo, ka lakah pawh sual chuang lo. Mahse ka ngainat loh che ni ve tlat. Ka sawi tawh kha, mi zawng zawng hi ka be tha vek, mahse ngainat loh hi ka nei thin. Umm, tha lutuk e, nimin vang khan ka lawm lutuk. Ka chanchin sawi pahin a rem em avang chuan ka sawi lang ve a. A ho em mai kan tih tur alawm. Daniel kha mang ang lutuk a, ani hi chu in la pa viau si hian hmeichhia hrim hrim hi chu a care a. A tawngkam pangai tak ang chu ka ngaithla dik lo nge. Ngei awm riau a telin ka hria, mahse ka nui sang reng tho a. Nia, a fel khawp mai, ka ti sep. Jess nen khan an la ni em i hre mial lo maw? A nui pah har har a. A huang chen a pel hret chuan ka hria. Chutiang insawi khum chu Daniel nen kan inkar a hria tih ka hrethiam mai a, a mizia van ṭhing tak ka ti rilru. An inṭhen tawh alawm, pangai thei ang ber turin ka ti ve ngat a. A ngeiawm chhung chu ka ngeiawm ve thei. Hmeichhe fel deuh emaw ka ti a, mahse tunlai hmeichhe tam takin an vei, phakar hri a vei tel ve tlat. Hetiang hi ka ngai thei lo. Mahni zia ang ang a lang thin ka ni bawk nen. E, a van mak, an inah te hial a hruai sia, an nghet ve viau emaw ka tia. Ka ning tawh viau mai, nachhawkna chu min pe lawk si lova. Inah inhruai hi inkar nghehna a ni hleinem. Min hrethiam la, nachhawkna chu min pe thei angem? Ka thianpa luna a luna tawh bawk sia, ngeiawm deuhin ka ti ve a, ka la nui reng thung. E aw khale, ka thusawi kha ngaihthlak ka hreawm chuan ka tihpalh. Nachhawkna chu ka lamah lo lek chhuak a. Ngaihthlak hreawm chhan tur a awm hleinem. Damdawi chu phih deuh sawkin ka chhuahsan a. A thusawi te kha lawmna em em tur chu ni lova lawm. Hun kal tawh mah ni se min ti thinrim ṭun thei. Ho viau angin lang mah se ka na tawt up up tho. I van rei ve, ka chhuah chuan an lo ti a, ka nuih tlawn ta vel mai mai. A chhunga thil thleng erawh ka sawi peih rih lo. Kha leh ei la, class pawh i la theih dawn a mi, haw ni duh em? Rini chuan a ti a. A ngai lo, a zia tawh reng, a ti tham chiak, ka khawngaih ang reng. Na chhawk nai na chhawk hma che chu room ah lo mu mai la, Mawiin a ti ve thung a, kan lo pawmpui viau. Mutna tur a awm tho tak alawm le. Ni e lo mu hahdam mai rawh, Mawian a lo awmpui che nga. A pawi lo. Lo va hruai ula, washroom ah ka va kal lawk ang e, ka ti a. Awle, an tih hnuah chiah ka kalsawn a. Washroom ka thlen chuan tuman lo awm lo, a zia phian. Ka zunga ka zun zawh a kut sil ka tum laiin Jessica thianten lo lang ve nawlh a, min hmuh chuan ngeiawm deuhin min nui a, ka engah mah thawk lem lo, phone an hmang a. Engmaw, i lo kal dawn lo maw? An tawng ring lui nge mawni, thinrim ni si lo chuan an au lawng lawng a. Ka bengdar an ti na vek dawn alawm, ka kut chu ka sil a. Chu vawiin chu nuam dawn ve, tu nen maw in awm? Daniel nen a, ui leh nangni hi an nui har har a. Daniel hming an lam chuan ka phawk deuh hria a, mahse ka inthunun vat. Awle, in inkawp rei ve a, a kalsan hlen che ka ring lo reng a. Ka kut chu ka sil sawk sawk a, thinrim anga lan ka tum lo. An duh dan anga ka thinrimna ka lantir duh an ring em mawni? Anni hmaah kher hi chuan na hle mah ila ka inthup thei. Daniel hian a hnar rei theih ka ring lo reng a ni. Tunah pawh thil an ei dun dawn. Ka chhuah hmaah a thusawi chu ka hre leh hman tho. Hriat loh duh mah ila an sawi ring ve em a ni. Ka thinrim sa nak laiin ka thinrim belh a, ka inseh ruh nasa hle bawk. Class lam ka pan nghal a, thiante pawn lo awm tawh. Ka bulah lo thu mai la, Tessa chuan a lo ti a. Ai, lungleng deuhin ka va thu nge. Mood off hle mah se tih lan bawr bawr hi ka duh ngai lo. I over siah, an nui ham ham a. Bell a ru zawm nghal. Mood off nen engmah chu ka ngaithla hlei thei lo. Rilru chawl lova ngaihtuahna ni lo pui pui ka nei a, chu chuan keimah bawk min ti hah leh bawk si. Thawpui ka la leh halh thin a, chuti chuan ka nileng hun chu ka hmang ve leh dawn chu ni sia. Jessica nen chuan an awm dun tak tak angem? Zawhna inzawtin chhanna erawh ka inpe thei lo, hui ham, tiang te chuan le. I cool riau, thil thleng a awm ami? Kan break a, canteen a kan thut laiin test chuan chiang deuh a min melhin a ti a. Ai awm lo, ka mut a inthlak thut, ka ti mai a, min zawh belh lo. Kan ei tur chah lo thlen chuan kan ei mial mial a, chutih laiin ka phone message a lo thleng a ka en vat. Mahse ka rin loh deuh thil a ni. Enge a? Ai engmah, ka nui lui a, ka phone chu ka hmet thim nghal. Number hlang atangin thlalak ka dawng a, chu chu Daniel thlalak a ni. Min lo thawntu chu tu dang ni lovin Jessica tih ka hria. Restaurant ah a ni. Daniel chuan tukin a thawmhnaw a inbel vek kha la inbel thikna vangin ka tawt up up a, tunah tak hi chuan mahni awm ka chak tak zet. Mahse thianten awm ve a, nuam lo an tih phah khawp a tih lan ka tum lo. Thil kan ei zawh chuan dawnga awmna kan kal a, a lo dam tawh aniang a nui leh uar uar thei tawh. Zaira chu ka be lo hrim hrim, inti pachang luiin ka inhnem ve a. Amah ka zawh chian hma loh chuan lo thinrim nghal chiam ka duh lo. Bazar ah lut ang u a la hma si, Rinene a ti a, class kan bang hma tho a, kan hnial lem lo. In lam pan loin bazar lam kan pan a, ke ngawtin kan kal. Fit loh nen ke na khawp mai. Bazar a hla vak lo zawk a, bazar thlen hi chuan mit la zawng a tam a, chu lo ah pawisa kan hmang leh teuh zel. Duh tawka kan vah kual hnu chuan bazar kan kal apianga kan chawlhna thin restaurant lam chu kan pan leh hnak hnak a. Helai hi an hawn thar chu nih hi. Dawr an hawn thar chu kan en vang vang a, a changkang viau mai. A nawm hmel tawp. Kan lut ve dawn ami? An tih chuan ka hnial vak lo. Thil thar han en a, han tawn te hi nuam ka ti ka tih tawh kha. Nia, lut ang u. Luh ka tum a, mahse kan mi tawh te vang erawhin ka phurna reh vek. Daniel leh Jessica chuan lo chhuak a, kan lut tur nen kan intawk chiah. Daniel hmelah chuan engmah lang lo, Jessica chu nui sang a, a ka pawh zanila min seh lo ang tih ang vel a ni. Kei rawh ka hmel hmuh nuam lem lovang. Ka dinhmunah hian tu hmeichhia mah an lungawi bikin ka ring lo. Duati, a ti sup a, ka ner khum nak. Ka lang u, ka thiante chuan ngawi ran a. Daniel, ka hmanhmawh nia, In la no zet a lo titu chu thin nawk nawk ka chak. Chutin Daniel lakah ka theih tawka nasa in ka lungawi lo bawk. Ka zak em em bawk si chu ka thiante kaiin dawrah chuan ka luhpui hmawk hmawk a. Chhunzawm leh tur.